Le Senior Department zirlai te Isua hmingin chibei ka buk a che u. Vawinia zirlai zirna hun tha deuh mai kan neih leh thei a, zirlai pasarihna kan zir dawn a, kan zirlai tur hi hriatpuitu pathum tih a ni. Hriatpuitu pathum an awm a, chungte chu tute nge tih kan zir dawn a, Pathian thuchhiar tur hi Johana pakhatna Bunga chang sarih leh chang riat thu a rawn dah a. Hriattirtu chu thlarau hi a ni a, thlarau chu thutak a nih avangin hriattirtu chu pathum an awm, thlarau leh tui leh thisen te chu. Chung pathum chu an inthu rual a ni. Kan zirlaina min kawhhmu tum ber chu Pathian mi kan nihna, mi piangthar kan nihna, vanram kai thei kan nihna min hriatpui turin min hriatpuitu, witness, tur thil pathum an awm a, chungte chu thlarau leh tui leh thisen te an ni. Chung thil pathum chu Khawi atanga lo chhuak nge? Engtin nge lo awm dan? Kan tih chuan Isua Krista a thih khan a thih vel leh khan a lu a kun a. Tichuan a thlarau a thlah ta tih kan hmu a. Tin chumi hnuah chuan Rom sipaina nakah a han chhun a, a thih leh thih loh confirm nan Tah chuan a han chhun chiah kha thisen chiah mihring pangaiah chuan rawn chhuak tur a nih laiin tui leh thisen a rawn chik chhuak a ni. Chungte chu Isua thih lai khan thil thleng, Isua thih lai thil thleng a ni a. Tichuan Kraws lera khenbeh Isua Krista thisen chhuak chu Ih, mi zawng zawng tlan nana chhuak a ni a. Tin, sual sima Isua hminga baptisma kan va chan a, Thlarau Thianghlim kan chan hian tuia leh thlarau piang kan lo ni a. Chutiang mi chu chutiang mi chu Pathian mi nihna chhinchhiahna kawltu, thlarau leh tui leh thiselin a hriatpuite chu an lo ni ta a ni. Isua Krista atang khan thil pathum a chhuak a a thih khan pakhatnaah chuan a thlarau a thlah phawt a, a thih khan a thlarauin a chhuahsan a ngai a, a thlarauin a chhuahsan loh chuan Isua kha a thi thei dawn lo. A chhan chu amah khan Pathianna thlarau a awm avangin Pathian chu thi thei lo a nih avangin a thlarau khan a taksa, a lei taksa kha a chhuahsan anga chuan a taksa kha A lo thi dawn ta tihna a ni. Tichuan a thlarauin a chhuahsan a, taksa chu a lo thi ta a, a thlarau a chhuak ta phawt. Chumi hnuah a thih leh thih loh an chian darah ram sipain a nakah fein a han chhun a, hetah a nak hnuai a dul thawl laiah khian nak hnuai dul thawl lai takah khan a han chhun ta a. Tah chuan thisen chauh mihring pangaiah chuan chhuak tur a nih laiin tui a rawn chhuak a, thisen a rawn chhuak tel bawk a. Tichuan Isua atang chuan thil pathum a lo chhuak ta a. Chumi pathum changtu te chu mi piangthar vanram kai thei an lo ni ta a. Kan piantharna tur atan hmanraw pathum Isua atangin entirna a lo chhuak ta a ni. Chung thil pathum te chu engtin nge kan chan thei ang kan tih chuan Isua atanga chhuak thlarau kha hmasa berah chuan kan dawn a ngai a, chu chu thlarau thianghlim baptisma kan chan thin a hi lo ni ta a. Pahnihnaah chuan tui a chhuak leh ta, chu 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 chuan enge entir kan tih chuan tui chuan tui baptisma a entir a. Tichuan Isua atanga thisen chhuak tel tui leh thisen kan tih kha thisen khan enge entir kan tih chuan thisen chuan Mi zawng zawng tlan nana Isua thisen chhuak kha lo entir ta a ni. Tichuan, chung thil pathum changtute chu vanram kai thei, mi piangthar dik tak, Pathian mi nihna kawltu kha an lo ni ta a. Pathian hnen kan thlen hunah khan khang kan thil chan pathumte kha min lo en diktu tur an lo ni dawn ta a. Chung thil pathumte chuan min lo en dik anga Thlarau Thianghlim in min lo en hmasa phawt anga, ka thlarau hi a chang em? Ti min lo en dik leng a. Tichuan a thlarau ka chan chuan thisen khan min lo en dik leng a, a thisen a tlan kan ni em? Tin a tawp berah tui khan min lo en dik leng a, tui baptisma chang em? Tih kha khang thil pathum te khan min lo en dik dawn a, chu chu witness a nihna hriatpuitu pathum an nihna chu lo ni ta a ni. Tichuan tuna kan tarlan Bible changah hian chang sarihna tih hian English Bible ah chuan a inziak a, For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word and the Holy Ghost, and these three are one tih hi Authorized King James Version ah chuan a inziak a, record, bear record tiin a inziak thung ta a. Tin, New King James Version ah tihian a inziak ve leh a, For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word and the Holy Spirit, and these three are one tiin a inziak a. Helaiah thung chuan witness tiin a indah ve leh thung a. Tichuan Bible kan hman tlang lawn ber dangah chuan a awm lo thung a ni. Tin, kan Mizo tawng Bible ah hian hriattirtu tih a dah a ni deuh vek a. Marawh chu lehlin hnuhnung berah erawh chuan hriatpuitu tih a dah a lo ni ta, chu chu witness tih kha a lo ni ta chiah a. English lamah pawh bear witness tih a nih avangin hriatpuitu tih hian A kawk dik ber a ni. Khawvel thilah pawh hian kan nihna identity hi keimahni sawi ngawt hi rin theih a ni lo fo a ni. Chutih hunah chuan kan nihna tichiangtu turin hriatpuitu, witness, kan neih a tul thin a. Kan thil tih dik loh leh kan thil tih dik chungchanga kha Keimahni chauhin a kan hriat hi a tawk lo fo a, keimahni chiahin a kan insawifiahna hi a tawk lo fo thin a. Chutiang hunah chuan min lo hmuhpuitu a dik ngei a ni tih min lo hriatpuitu, mita min lo hmuhpuitu kha an pawimawh thin a ni, khawvel thilah pawh. Chutiang bawk chuan Pathian mi kan nihna tichiang turin hriatpuitu kan nei a ni, nichina kan sawi tak ang khan. Chungte chu Isua thlarau, amah atanga chhuak tui leh thisen te an ni tiin kan Bible chang tar lan khian min hrilh a. Chung pathum te chu an inthurual tlat a ni tih kan kan hre tawh bawk a. An inthurual tih awmzia chu pakhat chauh kha chan thei a ni lo va, pakhat chauh chanin pahnih kha chan chang lo ta la awmzia a nei lo va. Pakhat chauhin a hriatpui che chuan awmzia a nei lo a ni. A pathum khan i chan vek a ngai a. A pathum a i chan vek chuan khang thil pathum i chana te khan an hriatpui dawn che tihna a ni. Chuti a nih chuan min hriatpuitu pathum inthu inthurual zinga a tu a tu berin emaw min hriatpui ve loh chuan Pathian mi nihna tlin loh phahna tham a nei dawn a nih hmel a ni. A thisena tlan lo ni ta ila Aw, a thlarau pawh kha lo chang ta ila, amah atanga chhuak tui baptisma kha lo chang leh ta si lo ila, a hnen thlen thei loh phahna a tling a ni. Chuvang chuan a pathum khan a inthurual tlat a, a pathum khan kan chan a ngai a ni. Khang thil pathum te khan min hriatpui a ngai a ni. Tichuan a hran hranin kan zir anga kang thil pathum te kha. Pakhatnaah chuan thlarau a ni a. Hriatpuitu pathum zinga pakhat chu thlarau a ni tih kan hmu a. Isua Krista chu Kraws-a khenbeh a ni a, a thih mek lai khan ring takin a au a. Tin, Isua chu ring takin a au a, Ka Pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e, a ti a. Tin, chu chu a tih zawhin a thlarau kha a thlah ta a ni. Thlarau chu khawi dang atang mah a chhuak ni lovin Isua Krista atanga chhuak chu a ni. Midang thlarau a ni lo a, Isua atanga chhuak ngei a ni a. Chu thlarau Isua Krista chu Pentecost ni-ah a lo thleng ta a. Nasa takin an hlim a, tawng hriat loh tein an tawng ta a. Chutiang thlarau chu kan chan a. Kan nun a kaihhruai a, Pathian duh loh zawng tih duh lohna leh Pathian duh zawng chauh tih duhna kan lo neih chuan tu thlarau chuan chhinchhiah kan lo nih ang a, thlarau a piang kan lo nih chuan thlarau chuan Pathian mi kan nihna min lo chhinchhiah sakin min lo hriatpui dawn a ni. A hmasa berah chuan a thlarau a thlah a, kha kha a thlarau a kha kan chan a ngai ta a ni. Tichuan tute nge Isua thlarau chang hmasa ber kan tih chuan Pentecost nia a zirtir ten an chang a, mi 120 an ni a, chungte chu a chang hmasa ber te an ni a. Tah chuan. Pathian duh loh zawng ti tawh lovin Pathian duh zawng chauh tiin an hun an hmang ta a. Tichuan, thlarau a piang Pathian mi kan nihna min lo chhinchhiah mi kan nihna min lo chhinchhiah sakin min lo hriatpui dawn tihna a ni. Tichuan, pahnihnaah chuan tui a awm leh ta. Zuan ang bung sawmpakua chang 34 ah chuan Nimahsela sipai zinga mi pakhatin a nakah a fein a han chhun a, tichuan thisen leh tui a lo chhuak tih kan hre hre ta a. Zuan a bung thum changa kan chhiar leh chuan mi tu pawh tui leh thlarau an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lo vang tih kan lo hmu bawk a Isua tawngkam. Tin, tirhkohte thil tih bung hnih chang 38 thu ah Petera'n, Sim ula insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh ro u, tiin a lo sawi lawk bawk a. A lo sawi leh bawk a. Tah chuan Isua Krista nak atanga tui lo chhuak chu a nak atanga tui lo chhuak a kha. Kohhran hote min chhinchhiahna tur a lo ni reng tihna a ni. Chuvangin sualte sima Isua Krista hminga baptisma kan va chan khan tui chuan Pathian mi kan nihna min lo chhinchhiah ve leh ta chiah a ni. Hetah amah atanga chhuak thlarau ina thlarau kan va chan a, thlarau in Pathian mi kan nihna min lo chhinchhiah sak leh chiah ang chiah khan tui baptisma sual ngaihdam nana Isua hminga kan va chan chiah khan kha tui khan Pathian mi kan nihna min lo hriatpui leh chiah, min lo chhinchhiah sak leh chiah tihna a ni. Vanah pawh tikhan thlarau leh tui chuan min lo hriatpui leh dawn ta chiah a ni. Pathian mi kan nihna kha min lo hriatpui leh dawn ta chiah tihna a ni. Khami pahnih ringawt kha chu la famkim lo leh ta a, a tawp berah chuan a famkim nanah, a lungthu a kim nanah thisen a ngai leh ta a. Tichuan a chunga Pathian thu kan tarlanah khian thisen chu Isua nak atanga lo chhuak a ni tih kan hmu a, chu thisen chu mihring ten chatuan nun an neih leh theih nana a tlan nana chhuak a chu a ni tih kan hre bawk a ni. Thisen kha tlanna a ni a. Thuthlung hnuiah hunah chuan an sualte tlan nan, an sualte inthawi nan beram thisen an theh thin a. Tichuan thuthlung thar mi zawng zawng tlan danah chuan Isua thisen kha lo chhuak ta a ni. Isua Krista chu Pathian famkim kan sualte avanga min tlan tura inngaitlawm a ni tih kan hria a. A thupekte zawm kan nih chuan Isua thisen chu Chatuana hlim tawp hla loa Pathian hnena kan awm theihna tur leh chatuan nunna kan neihna tura min tlanna a ni tih kan pawm chuan thisen chuan min hriatpui ve bawk dawn a ni. Umm, tikhan a lo kim ta a ni. Isua Krista thisen khan sual bawi atang kan nihna ata min tlan a ni. Chatuan nunna chang ve turin Pathian hnen thleng ve thei turin kha thisen Isua thisen inthawina hmang khan kha i thisen khan min tlan a ni tih kan va hriatpui ve, kan va hriat ve a, kan va rin kha a ngai ta a. Chumi ah chuan thisen chuan min lo hriatpui ve bawk dawn tihna a lo ni ta a ni. Tikhan a pathumin an inthurual tih ang khan khang thil pathum te kha kan chan vek a ngai a. Chung thil pathum changtute chu Pathian hnen thleng thei, vanram kai thei Kan lo ni ta a, vanah khang thil pathum te khan min lo hriatpui dawn a, thlarau a chang em? Tin tui entir nanah khan a nak atanga chhuak tui khan min lo en dik leng a, baptisma chang em? A tawp berah chuan thisen a tlan a ni tih a ring em? Isua Krista thisen a tlan a ni tih a ring em? Khang thil pathum te khan min lo judge dawn a ni. Pahnih khan min lo judge dik mahse pakhat kha kan chan loh chuan vanram kan kai dawn chuang lo tihna a ni a, a pathumin kan chan a ngai a. Isua atangin thil pathum a chhuak a, thlarau tui leh thisen a chhuak a, thlarau thianghlim baptisma kan chang a, tui baptisma kan chang a, thisen a tlan kan nihna kan rin a pawimawh bawk ta a ni. Chung thil pathum te chu an inthurual tlat a ni tih kha lo hre ta ila tha awm e. Chuvangin Baptisma chan chauh a tawk lo va, Isua Krista kan tan a thi a, sual bawi atang kan nihna min tlan a thisen hmangin min tlan tih kan rin ringawt kha a tawk lo va, Thlarau Thianghlim baptisma kan chan ringawt kha a tawk lo va, a pathumin kan chan vek a ngai a ni tih kha vawiin a zir chhuak ila. Vawiin a la chang famkim lo te pawh kan awm maithei kan zingah engpawh ni se Hriatpuitu pathum te khan min lo hriatpui vek theihna tur atana khang thil pathum te kha Chang vek turin inbuatsawi la. Thlarau Thianghlim baptisma la chang lo te paw'n chang turin inbuatsawi la. Tui baptisma la chang lo te pawh chang turin inbuatsawi inbuatsaih zel ila. A tha awm e, le kan zirlai te Lalpan kan zatan amal min sawmsak rawh se. Amen.